Century Collection mizo channel ngai thatu zong te chibai le vek ule tun tuma chuan smuggling khoi a phena tual tha na rap thak tak thleng chung chang kan ngai thla ho le dona kan soi tran tak tak ma in ka video te tha iti ni chuan like kha min lo me sakla tin ka channel hi ilola subscribe lo ni chuan subscribe button kha min lo me sak bokla video therapy ang mu theina notification bell kha min lo on sak bok donia Andrew chu Singapore airport a Air Vietnam supervisor na thokme kani a na awang hian airport security tam tak te po ol sam takin apaltlang zung theiani Air Vietnam thok staff tele thona chunga thok hrim tenen po chuan anin po tlangin anin nel hle a thona thok te phei chuanin mi thatak ni in an hrebokani thona manga rangka chak tol ruka sum don na an ma ni tran pui turin rangka chak tol ru thin tu te chuan an som thina chung hun lai chuan Vietnam mi pui teril ruwa chuan rangka chak hian mun poimo ber alu hi ani ber mai chu lawa heti hun lai vel hian Vietnam ram chu indona wangin an ram economy a chhena sa hle a an poisa hlutna po chuan mu mal anei theilowa a chang le asang hluaya a changin a hniam le duai thina ni chung te ani awang chuan an poisa chu a hlutna akiamin mi puite poin an ram poisa a in che khol tawai chuan rangka chak atam thei ang ber nei chu an du zo kani amai ro chu rangka chaka sum don chu dan phallo ani miau boxi a chung rangka chak manga sum dong te chuan ram chunga chuan a rukin an tol ruta thina dan phallo ani miau awangin a hlo omin an hlotlin vek ro chuan a hlok hle thungani Andrew chuan atan chuan thil ol sam tak ni in angaya aril ru le ngai tua na po aseng na sa hle ani chutia a in ngai tua hnu kumsang khajakwa somsari pakhat kumtir lama chuan Andrew chuan Singapore sumdong in zom khom pol pathum hne na chuan a in ziak luta chung rangka chak tlang te chu a ina an ronda thina anin airport security apal tlang pui hnuwa Vietnam thlona a thon le tur ani a hemi atan hian rangka chak tlang khat zela thona chunga thokte atangin US dollar nga zel a hlo a chung a thon tu te atang chuan US dollar som zel a hlo bokani ti chuan olsam tak chuan poisa chu a thok chuak ta treu maya a thon ngun tel tela adu am zel boka ma se chu asum don na dan phallo chu kumsang khajakwa somsari pakhat October thla atang chuan a ke chetran ta a US dollar sang ni zathum somnga chu thlona chuan a bo ta a chu poisa chu rangka chak man tura ta na chung pol hoin an thon chu ani a chung pol pathum te chuan Andrew chu an ring hlel hle a ati bona lai tak ngai tua chuak turin an nor sek tamaya Andrew chuan angai tua ngel po chuan a hre chuak zo si lawani thlona thok te chuan an ruk sakani aring bera ama poisa atanga rul tum ngot po ni se US dollar sang khat zariat chi anei boxi chung pol ho te nena anin zom na chu ahma a ang thei to lova Andrew chu an ring zo to lowani chu mi hnu tang chuan Andrew nena chuan rangka chak tol tur chu an thon tlem tel tela kho chhak lama sanazuar tu te man tur thon chhuwa tur chu Li Hongzang nena tang an thonin an la lu ta ama nen hlir chuan an thok ho ta ani Andrew chu alung oi lo hle a asum lak lu atlem tu tula engma ti sual nein a in resi lova a thin rim hle ani Andrew chu a unau pa David nen an cheng du na thian thatak Peter Lim le Augustine ang an nei bokani an thian za ho chuan aruka rangka chak thon chuak le masaber chu suama tha an tum ta a ma se an mani puitu tur mamo belin an in ria a Peter le Augustine chuan an mani pui thei tur anomani chuan dollar sang ni hlo roi an tum ta ani an mani tran pui tura an miroi te chu Alex kumsom pakomi Ringoli kumsom paruk mi te Richard James kumsom pariat Francis kumsom ni Stephen Lee Hook kumsom paruk Nagalim Ham kumsom pariat te anni an tum dan chuan mi pahni pathum vel chu an thil thon chuan a hmun tura chuan an lo vom sa anga a hnuwa midang pathum an va thlen vele pahnin an va pui nga langa pakhatero motora tlan chua mai in ringin alo om sa bokang
aron phur tu te chu tha nga la an ruang chu lungal thei lai chua na mun hlui changi ya pai an tumani chung an mi chhor te chu ni lai ni zirtop ni le pathian ni zana pianga lo chang thin turin an hrila kumsang kha zakua somsari pakhat December ni somni pakua ni lai ni chuan Andrew chuan Mr. Engo rangkachak tol ru thin tho ki huan ne na tang ko ladonga ani chuan rangkachak tlang zahni US dollar nuai ngaman hu chu Andrew ina chuan aron thona Augustine ang ashil nga la ti chuan Andrew ina chuan anin mukhom ta a zanlai vela chuan Mr. Engo po chuan ama veng tu pahni liang chingu le ang bu ni chi tenen chuan Andrew in chu han ron thleng ve a Andrew le au naw pa te chuan Mr. Engo chu chibayan lo buka an lo lom thiam le ti chuan Mr. Liang Chingu chu motor lama phein Augustine chu an rangkachak ron phur te chu akim nge kim lo chiar sak turin atia chutia Mr. Engo le a thui hruai pakhat engbo ni chi te chu in chunga anom lai chuan an beita thut maya Andrew chuan driver chu vako lut le in an pathum chuan an soisata ani an mi chhorol thar pahni te amuna lo birusa te chu an ron chuak wata Mr. Engo le a ho te chu an soisa a an peta an rek hlum ta ani chutia an tha hnu lok chuan an then om maya om nu pa te chu an movie en zo an ron ho chia rang takin Andrew chuan ruang te chu puanin a khu ngal wat wata David chuan mu anei nge nei lo awa chian wat boka eng chuan chuata thisen kai te chu atifai sok sok boka chumi anti fal fai zo hnu chuan an thui hruai rol thar ho chu ruang ti ri ralna tur zongin an chuak vele thunga an ni ho hi hetiang lama ton hriat la nei mi lo le engtin nge chung ruang te chu an ti ri ralang ti po ngai dan mu mal tak an nei theilowa ma se an lo ruwa man lok sa anga lungal thei lai chua na hluya chuan pai mai tuma an kalai chuan an ril ru thak le thutin engemaw chen chu tuman an hmu chuan rin lo wangin lungal thei lai chua na hlui bulmaya hnim buk bula chuan an pai ta a ti chuan an zinga pathum ten an tual tha na hmun an ti fai zo chuan zing lamdar ni le chan ve vel alo ni to a Andrew chuan Mr. Engo nupui go cheng hong chu phone in awabia a pasal chu alo la kal lo thu le ina alo nga reng thu te le a chan chin a hriat le hriat lo te chu awa zot luama pigo cheng hongi chu alo hlau thong leya rangkachak tam tham taka ken awangin misual rual hoin an lo suamani te aringa a om anuam lo ta leya zing lamdar nga le achan ve alo rik mek chuan a om hle hle thei talowa a om na chu chua sanin Andrew te u naw in lua chuan awakal tange nge a an ina chuan lut lovin po na adinga kar hon atiri a ta chuan Andrew chu alo chuaka Andrew chuan a pasal chu alo kalmi alo thu le zan khua a ina chuan alo nga reng thu te chu alo hril le a ma se pigoi chuan Andrew ban rek veilama hliam benei tabel nan chu a hmu mai bi khau lo mai ma se Andrew chu mi tha tak ni in alo hriat thina wang chuan a ring hlel ngam chi talowa hun rei lo te liam ta khan a om na atanga metar hnai te Andrew ina chuan a pasal tha ani ti reng a hresi lo chutia Andrew an dot engemo a soi chu pigo cheng hongi chuan oi chia lo ma se ti dan vak a hriat lo wangin mang angru tak chuan anin lama akir le tangota ma se jing lamdar som vela chuan a om anom theingang lo wangin engbu ni chi nupui chu awa bepop taringota ani po chu alo mang ang na sato maya an pahni chuan engtia ti tur nge ni ang ti in na satakin an han ngai tua duna police ne na an bo thu va report mai chu thaberin an hreta a chutia an va report atanga rei lo te a chuan National Service Group pakhat atang chuan Mr. Liang a ruang an char thu report an dong ta a kele kutte chu nget taka phuar ani a police chu a hmuna an va thleng thuai boka chu hmun chu an va thli thlai kual vela rei lo te a midang pahni Mr. Engo le Mr. Engbu chi chu an hmu ve le ta police te chuan nu ma om thei ang chu an han chui zui ngal char chara an rol thar roi te khan an nu ma thupna chang an hriat lo wangin rei lo te a Andrew in chu an chui thleng ta thuai mai renga
Andrew ina chuan engma mu an nei lova ma se a thian te le a chung le khat nai vai te in an dap chuan rang ka chak tlangza somnga lai mai chu an zong murang kher mai chung rang ka chak te chu mun thuma tuamin Peter lima ina chuan an muta a adang somnga chu David a hnathawna hmuna an mu chuak bawk ani ti chuan Andrew Peter le David Augustine te chu an man ta a police station a thu zofia tura hruai an ni ta ani thu an zofia hnu chuan an thu rual pui rol thar mi paruk te po chu an man ta nga la an thil tia chuan amo phur tu ni an du lovin anin pu kwal ton vek hlom maya ma se Augustine ro chuan midang ang lo takin police te hne na chuan thil thlen dan dik tak a soita a an thil ruah mana chuan Andrew le David te chu abul tum tu ber an ni thu te a soita a ti chuan December ni somni pakua sangkha zakua somsari pahnia chuan chung an miroi lano pang tak tak mi paruk le Andrew le David le Peter te nen chuan an khua a chuan tual tha thu buaya thiam lo chan tir an ni a Augustine ro thu hretua atana wangin bela chua phalsak ania ma se bela chuana tur poisa anei lo wangin thu nei tulam chuan an hreng taria midang pakwate chuan chu tual thana chuan in hnam hnoina engma an nei lo tia soin case chu ngai tu non le turin an dila ma se phalsak an ni lova avoi ni na chu privy council a an the lut le a hemi trumpo hian an hlo thling thei ta chuang lovani avoi thumnan president Benjamin Sir nena zangai na dilin lekha kumsang khat zakwa somsari panga February tha an the lut le a ma se hei po hi president chuan alo nol sakle ta ani an zinga pahni Ringoli le Stephen Lee chu kumsom pariat an latlin lo wangin ti hlum na dan chu an pum pela dan manga en kol na hnuaya an da ta zo kani midang paruk te chu kumsang khat zakwa somsari panga February somni panga jing lamda ruka changi tan ina chuan khai hlum an ni ta ani ole tun tuma tan chuan kan du tok le photanga ka video min lo thlir sak tu te in zawa in lom thu ka hril chewa he ka channel hi min lo subscribe sak le like min lo pek sak turin ka som bok chewani ale peka ngai nom jok ron ti chua le kan tumanga in ria zel theina notification bell kha min lo on sak don nia hun man nuam vek ule